analua ti thon thu kan share le don trana khongai takin like comment le subscribe ate khan min lo tran pui le thau turin kan ngen du chewani abik takin bung khatna le bung topa phei chuan comment kan tran le zual thin kha analua ziak tu ramdin sangiral te ani hi pastor fanu ti te abisaki ti kan share to te ziak tu khani bung khatna ru ala chuna men loin sur buan buana thlila athovuk vuk reng boxi chuti lai kara akha tokin kola phezor zora ringzet zetin tre katlari dum dum reng bok nichin mai khan khovela kami pamangai ber la rem sang chu he khua tang hian chuani ti ka hriat chuan ngai na reng reng ka hrelo kamit sul ni berin ka hria zan in ber kher chu ka thian nu zual te in lama in nei na thil tur vel boi pui chuan lamin kalo valeng ve khanglanga tun lai angin phone te ve ni se chuan rem sang po hian alo zin tur thu min hril lok theanga heng boi nei ka ma chhona ngai lo tur kanin ka thlen chuan kan kot vela chuan zora male thian te chuan lo lai laya he pa zora ma hi sipai ani ya katle rol chu phat tangin min ngai zong to nge nge ma se mi ziele hoi her vel hi ka te thei thak lo thung kan khuang thingtlang khote a chuan thei pol ni in ama hi sipai tanglai hlo nei te lo ni veinen chutia min hel tareng chu ka chung te chuan nei turin min nor tluk tluk reng thin engang pon zora ma nei tur chuan ka chung ten min nor lui ma se ka thin lung hian du le mangai nei tlat to wangin ka thei to pin ka chung te chu ka do dal ve thin in chung ka lut chu ka nu chuan mi khul tlangwal pakhat zobok khuain ti ron le na tuma achal tlai lutuka zora male thian te le khotul tlangwal hoin an ngai thei lova tun mai khan khua tangin an nam chuak ta ni kha alo ti bor bora nilo rimsang amo chutia ka bilpa min hruai tura kalo be sei reng tu ma pui soimi alo chu he khua tang hian tu nang zan thim kho chekara hian an lo chuak ti ka hriat chuan karil runa lutuk chu kan chuat laia chuan ni kho hreloin ka tlu topa ka har le chuan kanite in duat takin min lo ku a nite karil ru hi dam theilo remsang kha ka mangai sin ani khan min ron hruai hun tur ke hian kalo ngak renga sin nilo akal theilo tin ka tho loka ni hliap chhur chunga kan da chula in remsanga tur chuan ka tlan chuak ta a khua thimin ruwa surna sa em a ring taka trapin remsanga chuka au tur tura hlo reng reng ka hreto hau lo kan khua tanga kho nai ber hi kilometer sari vel zeta hla ni ya zo khua kan ni wang hian ram ngo tam tak kan la ne ya ka thanei zong zong som kho min chu zan rap thak zeta chuan hlo po soi hlei thei lovin ka mangai remsanga chu thim tham zinga chuan ka ta ani ko nei zong zong chuan ring takin remsanga chuka au vak vaka thli thole ru pui sur buan buan bak thom hriat tur lo thui tak ka nu chuan ka beidong lutuk chu ka thu noka churam ngo thim tak noya chuan lung chewan ka in ka trap homa reife ka tra nu chuan ril runa tak chungin ka kir le a tu nang zan re le thli pui le ru pui kara hian meichia ma ni choram ngo thim le tri bai zeta kal chu thil na mai ani lo ma serem sang kha ka mangai na chuan lo thei lo in min siam si eng thil ma hi hlau thei ka ni lo chau zetin hu zor nuang chung chuan ka kal pai nok noka athim awang chuan kongpo ka mu thei lo kolron phe chi chuan a eng ring chuan ka kal chak zual sau thin thui fe ka kal nu chuan ka pa le ka nau te min ron nen kanin tok hlola ka chau tong khong to awang chuan ni kho thelo chuan ka le ta hemi zana tang hian na satakin ka dam lo ta chara karil ru le taksa hi dam mol lo ani ti kho pa dam lo chung po hian ka chung te la chuan zora ma min nei tir chuan la tum ta fana ka mangai rem sang ala chu re mak boxi thi dai ka chak rum thin ka chan hian na lua ani ye ka ming chu zo ming sang ye ni ya jo ti emo zo ti in min ko mai thin kan khuai thingtlang kholian tak lo ani ya ma se chung cheng te ro kanin lungrual hle kan nau hi pali kan ni ya ka te pani chuan nupui pasal nein in hrangan chang ve to
ka u chi mi pa le kanu le pa tenen kan kho sa ve mek thung ke pon nulat ka hre chho ve tran to a kan khuwa ro ro chuan a to ber pol te zinga mi kani ve ome ka tlei rol chuak phat po hi bor tu ka nga hle renga chung zinga chuan zoram po hi tel nge nge ma se ki ma be sei tur mit mei tha mu lo wangin mi ani talo chu kanu le pa te a abur chat renga ka ngei thin khop mai kanu naw hi ai zola pasal nei na ve a ni kum mai kha na pasali na boral san nge nge a ama kanu te chu dam lo wangin a fa te an la te si a ompui turin ka chung te chuan ai zol lama min tir liam ve ta a tlerol mai kalani a chutia khopui nun ka han tem chuan nuam ka ti hle khopui boruak nge nge chu thingtlang lam ai chuan a lo tha a thakhat vel ka chuan ka ti sa mam chakin kanal ngei mai kanu te po tha chho ve hret hreta kan khuangin zar boi tu nei lo chu ha dam thak ka ti in a thoven thak veng veng kanu te pon ei rong bol chet vela pe to wangin ka thian kom ngei ber zual te le khazira helai om mek te in lua chuan chu area ngal turin ka pheya zual te in min lo mu chuan kan auring ngei mai in ngai zatin kanin ku vong vonga kanom dun to hi chuan kan rak chul thina zual te u ro pon min nui top hlim takin zan ria tur kan buat saya nui bok bokin kan ti ti pa reng bok choi kham chuan room lama kan thian dun chuan kan pheya room a chuan mutsal pa in kan ti ti siam siama abial pa chanchin te min shrila kan nui le hok hok thin ke ro chuan bial pa kala nei ve chi lo wang chuan phur takin a ti ti chu kalo dong songa chutia khuma kan tong suam suam lai chuan urawa chuan zulte i thian ten ron leng ania aron ti chuan rang takain per thoin kanin zui chuak rol rola zulte te in lua zim taka thu thleng pakhat in hunga chuan tlangwal pahnih hian lo thu rana abial pa te ti ka hrethiam mai tlangwal pakhat chu mel tha in a kul kher mai ka thian nu bial pa ni chuan o tin ka thi kru ngal ringot chuta zulte chuan zeizet hian dear hei ka thian nu jo joy ani hi tin minin mel thriat tira nui sang chuan kanin chibaya zulte bial pa minga chuan hei ka thian pa rem sang ani hi ati chuan min ron mel zewa min chibai tura ron ding chuak chu paliani na van chelo kher em kan kutain dek chi chu ka trek chuai ni berin ka hria thu ho zet zet soin dar khat kan meng thleng dera an thian du nan ho nu chuan kha pa rem sang ringot khan karil ru zuklu te renga ka voi khat mu na ka vei ngal bur chu ania tuk thua nei kham chuan kanu te tein lama kan thian du nin muang marin kan pheya zual te tein lama chuan kala om chak tak zet rem sang amol mai kha mu le ka chak kani ami zepa zet khan min hip ngoi ngoi hei hiami mangai na chule in kan thlen chuan kanu te chuan boi ilova ho ma ve zual te te na chuan om ha dam ri deuh tur che nia alo ti siam siama zual te chuan nuram sunday mang turin karon hruai le don alom alo ti thuaya ka thian nu rem hrelu tuk hi chu o ka van lom tak em tun kar zet chuni a kalmuang ka tingang mai kar tluanin rem sang a ringot ka ngai tu a kalo ve ve ro puisia khatiangang tlangwal chelo chuan bial nu nei lo chu karing chi bok si lo be sei ngam chi lovin ka om renga khamizan khan are sakhan min thlir le veng veng thin ti chu kamit sir hi na muru renga min du ve deu ni theyang em le engpo ni se ka ve zia thu hi zulte chu ka shilanga yang anin ti dan kong kong te po shema na abial pa minga thian pa ni khamo ti chu kain nem na berani ringot atopa chuan in rin ni kan thleng ve thei ta shame zulte po min hruai turin ron langma kher mai bazar nga la ngai dona wangin kain thak na tur kor pathum vel chu beka khungin kan chuak ta nga la thui vak lo kan kal nu chuan zulte bial pa minga chuan min lo nga ka inaron kal ve chuan kanu te ngai that lo an hlau lo ni leka an thluak an ron sor ve hle ani an pani chuan ka ena kanui suka zulte bial pa minga hi aizol mi hausa fapamal nei chun ani an ro sumte kan khuwa zora mate angina chapau pui ve ngai hau lo kan nun dan mil to kamin komathiam em ema tin zulte hi mangai bur bok
keipon hemi te pahnih hi chu khuan nu ruat an nih ka ring het bur ani eng thila ma hian zuin hau ve ngai mi alova kan bazar na sen so chu minga na tum veka achan chu tlai tangin Sunday tlai thlengin choi khom char char kan tum miaw ani chuba ka sumle pailama chuan a ren ombak lo khop mai man sen lawan nei miawa ka thi ani hi chaw van nei don lel lolania kan bazar chung zong chuan are saringot karil ruwa aoma ombe se ka ti hle a mel mu hlan mol ka ngak lelani minga chu zual te te na ron peng to lovin a hotlang ngala keini thian dun po bor zetin zual te te in lam kan pan du na khuwa lumin ka chaw kher mai tlai lamani to wangin rei thumuang to lovin rong kan bol tran ngala a zual pui kan siam zo chuan zual te chuan hei chu thil har sa ni to lo boka lo vain bual ro min ti chuan in bual tum chuan ka kal sana alum boka muang chang in kein buala ka fai thak her mai bualin atang chuan kor halem lovin towel chu khanu te chunga bi chuan ka chuak zan zana midangan omlo wanga du da zeta chuak kani hrim hrima zualte nen hi chuan saruak point kanin om khum ngam hrim hrimani zualte thoma re hle room lama chuan in thlak turin ka pheya tumlo zetarem sang ka mu chu ka phuna salutuka ka towel bi chuat la thladai thuthleng se ya chuan are sa lo thuru na eng tiklai nge lo kal reng reng ni eng ki ma mu vek ka zak lutuk chu ka sen tron tron thei rang set in min ron pan pheya towel chuat atla chu charin min ron tuam thawata ka chet ngai na shelo chu ka thutop khania rang fashanin room a chuan ka tlan lut vata ka zak lutuk chuam ngai na po ka shelo zual tei wang vekani tingerem sanga lo thleng to ti min hril lo khonge ma po hi kal dai ni room a chuan ka za em awangin ka tom tlata chutia ka chuatak mai si lova chuan kongka churon kik dat data kalo lut don ania aron ti chuan khuma chuan kalo thu thawata ka sira chuan ron thuin min enchi khermai zawang chuan kalo ip choi choi thei a o thian khar khara ka kut churon vuanin zam mel zet chuan cho ka du lutuk che tunkar chung zong khan nangma mule cha khian hun ka manga sin ka voi khat mu na tang che khan ka du ngal che ka mangai chanin ka hria an ti chi chu ka hallelujah lo chawani lim hle ma ila kein thup tang tanga achan chu mei che si nip tak angalan ka du lo wangani ka ngoi tak renga chuan a kut chuan ka khabe churan domin chiang zetin min fop ta a mi pa ka voi khat fo na ni ya ka zeilo tak zet ma 7 wam cm athum veng veng ni berin ka hria zualte in ring zeta oran thenta khar khara chuan rang zeta in thla in kanin nui saka kanin sui chuak ve ngala ka thin lung hi lo min anui ver ver ni main ka hria tuna chuan a voi khat nan bial pa chelo zet ka nei ve ta zualte le minga chuan min lo nui thoa kan lai dun lutuk chu kan vai nui ta veka tuma mit mei ven tur nom chuang lo boka lim takin zanria kan kil hova akop tein kan thuvel thlapa ka hlim tak zet remsang apo chu kan te tein lama aron leng zan tin ani mai engma buina em om lovin kanin zui chho ve zela ni tin hian kanin mangai na hi tam tel telani ber mai kan pani kara hian tuma mamo dang kan nei reng reng lo an khuwa zobo ka hoti lawa chuan kanin zui chot thin kan sik nek nek chungin kumalo veidon tareng mai mani kholama Christmas mangin kan ho ve ve rul sia kan ho ma chu tam theyang bero omdun kan tuma kan ho mani chuan bazara kalin chung te hon tur eng kan lei nuala are san kornal zet min lei saka kero kanu te te ompui tura kal mai kania wangin sum tho chuan nei ve talo chuan thil hlutak lei sakna tur ka nei lo wangin holam tak ka lei sak ve a tlai lama kanina choi ngalin zana reivak lo len nu chuan in thalel hle ma ilamin ho santa a atuk zinga keini po zualte te unaw nen kan kholama kan ho ve tanal nala keini thian dun chu kan ngui ngiai mai achan chu kan bialpa te ngai luat wangani tluang takin kan khuwa kan thlenga ka chungten min lo ngai to hle buaina lian thama thleng le ta zorama bok churon ho ve le tlat mai khopui om tanana na chukalo tuai nal na sa to mai bok si
namen lovin min ron birle tatluk tluk mai kavahan ning tak em rem sang ka ngai tak zet tun lai angin phone in biak mai na tur om ve si lo le lama ka chung ten zora man lo pa khum hum reng mai bok si kanin chung khura hian lamtang pakhat ma kanei ve der si lo zora mala chuan min nei ngei tumin tran huna kho tha sau sau mai bok si ril runa reng reng in Christmas ka mang zo ve a ka chung ten pasal min nei lui thiran tum bok si ka tan chuan kanin chung chural ramani ringot kum thara ron thlenga nang hmuna keika hmuna tiang khan mitin te chuma ani kong theu zoinan phele sung sunga keiro chu ka chung ten pasal min nei tiran tuma wangin ai zol lama ka chukan rem ti ve talo mang ang takin zual te te na katlan phea akhuma chuan ka bok thopa karil ru mang angani remsang thon tur le kha ka ziak mol mola kamit tui hi ruk sen rual lovina luang ngua atop nan remsang a chau kein nga nani to thu zual te hne na chuan uluk takin ka cha a thianu ka chanchin chueng kim hriat kha remsang a chu bulatangin engkim lo hril fianga ani lo chu pasal nei ka tum mi lo a hruai hun nga kin ka lo thlir rengang ti khai lo sei bok don ye o ka ti chuan zual te chuan mit tui tling pamin min lo mel kala lung chese ta ka trap chumin ku wang wanga kami nga ber remsang ala in thomaron nei thei si lo kamang ang to tak zetani ka chung te lain min ve thlem hi ni to bera kanu he pai ka nei du lo mangai dang ka nei to sin ka ti chuan min hring tu kanu nge mai chuan ka maya min beng soka he mi chapo pa hian eng tin chi nge ka chung te he lo doi a to ni remsang tinge re reng mai le ngak tu ni chu rei takani le kha in chanchin min ron hril ve turania thereng vuak thlak ang hlawina re mak bok si remsang ngakin hun le ni ka mangral ve zela hetiang ani ta ka chuan ka chung te hi zora manei tur hian rei tak ka dan thei ka ring to lawani ka chak na le in nga na berin engma ri varon nei tak si lawa chuan zora ma po a chuk le tange nge ma se min nei turin aron kir le ngal don thova topic zual pui chore ve de ve chur om talo ve phung pui nui na ti ang deuh kha kani bere ka hlo le nin ber om talo chu ka nuam huai thei ma serem sang a hian tinge eng ma thomaron nei lo le zual te ni sere boxi ai zola chuk ka du hle a ma se bil pa ka nei ti ka chung ten an hria ta wangin an phal lo bur mai boxi marsla kan thleng don ruai to a kanu le pa terem ruat na ngin zora ma po min nei turin aron kir le to tinge he pai ka chung te hian heti takan du mai le remsanga re tak vungvung sia chuan ka beidong ve tranta an kholama bialnu te nein min thei ngil ta niang ti ril ru chu ka putrana hetiang khop hian ama awangin ka tur na sa to a ma se tinge ka buina la ka tanga min chan chuak tura ke ron pen mi lo zep lowa chuan na laka khan ka engkim ka hlan to asin ka thiang lim na chenin mangai na min hlan lai kha na der mai mo min lo hlan ni in chir la chu so to si lo mi palaka kan thiang lim na kan hlan hian min mangai sau tura ka lo ngaya ma se ni lo min kal san ta ni hi remsang tinge heti hian min ti ka mangai lutuk che sin ani to love tuna chuan ka du mi alo trang bel turin mangai mi alo runa chuan ka loi mai aniang chu ka chung te phur lutuk mel chuan ka lungan ti chengoi ngoi tinge heti khopa min tina tur hian mangai ka lo nei kherani remsang ibula khan ka hlimasin ma se ka hlimni te kha rei lo lulai mai po a ka pasal nei ni tur po ruat felani ta zora mai kan khuwa nana na chuan ro pui ve a min lom pui tu po ka nga kher mai ma se ka valom si lo zora mahi chuama mangai tu tan chuan pasal thata kani don sin le a mel ka mu ringot po hian ka uak lo chawani sia dam chunga cheng dun tur chuan ka tra khuwa sei don mange zualte po mo thian turania wangin ho turin kan cha to a atop nan voi khattal remsang mu le ka ban chak tak zualte ron thleng chhota man mo takin anin lama katlan phea remsang chanchin hriat ka chak to lutuk wangani zualte in thiannu
rem sanga chumas manga ho tang khan voi khat ma la ron pheilo uminga nen po mak kan ti dewa chanchin engma uminga po ron hril tlat lo ma se lungai mi su o voin khan rem sanga chanchin ngai ven turin uminga po zo bok lampanin chuaka pasalini ma ngein nangma hruai turin ron thlengman emang ati chara enge omzia rem sanga hian buena to kemni chupo ni sele kha talina chanchin ron soi turani asin kanin nei nan ni thumba kin mindang talo beidong zeta zulte zora machuka nei nge ngai do na ni hi kati chuan ka thian nu chuan min laina ta wangin ein su thlap thlapa ka trap na salu tu khi ka mai te builu ka kalau piang ve hi poi kati mi fa te chuan an du le mangai berten neya kei ve zong ti lui nain ka huat ngoi ka ne ngai do na nia ka chan hian alua khua anuam lovin ruwa su renga kai pik lutuk chu suan lam siamin zual tein lama kaleng pheya reife ka va oma ka trap deuh renga ma ni nun na lak em chu kangam bik si lo beidong zat chuan kan in lampanin ka hole ta na a hemizan hian rem sanga chuan min hruai turin kan khua lo lut ve chi a van duai thlak takin kan in omna ka pasal ni mai tur zoram ate thian ho lo zot fu khera mi fing kherek zoram chuan ka mangai ber rem sanga ni ti alo hremaya kuthia lo thlakin an lo nam chuak ta ni kha ka pasal nei ni a thlengta ma se ke ro tho chuak tur ka om talo cho ka ei theilova mumal reng ka nei theilo ka din hmuna thatlo ema wang chuan khotlang mi puiten min ron kanin an phu hut renga monu tur ber ka dam lo ta ka chuan kanin nei ni tur po sana trul le ta zualte po zirlai la nia wangin rei takhua min champui theilova achuk mani chuan rem sanga tan le kha min zia saka engma ti theilovin khuma kamurenga mui phunin ka mangai berta tur le khathon chuka soya zualte na lo ziak zela rem sang mangaya wangin engma ti theilo le che theimi lo ni ma ila kamit tui chu luang nge renga ka chaw lutuk chu kameng pe to lo zualte point siam te ngai wangin min ho sana tlem chuan ka tha chho ve theta ka chung te po ka thi teu em awang chuan an in chir ve deuh chuan ka hria zorama po pu te nei an ni tlata wangin sipai hmun lama chuan aliam ve ta truanga kan buai zo ta vekani hi tuna chuan thato tak kani ma seng ma ka ei thei hau lo ka lua ka chuakin ka uak ringa ka nu ngai thata hau lo mai ka pasal nei tur ril ru buai lu tuk vel wang khan ka thabi a thi ka nei lo ti ka lo hre hau lo ke hi ka rai mo lom tur nge lom lo tur tuna hian rem sanga fa thlathum mi ka pai me ka ni chu ka nu in thin rim zat in min mel tloka kut min thak turin ka taksa chiat ema wangin sei sak tlak ka om si lo thin rim takin min chuasan ngonga ma se ka chung te ngai dan ka poisa lo ka mangai rem sanga fa ka pai chuan min ti hlim ema ma se ka hlim na ti hian na dai reng em le keima kala chak lo bok nen kanu chuan ri la ra na chumin laina tin ka pala ka kanau pai po zep tlata ke point dom kun reng man kani lo ti hria in ei tur tha ein kanu te tan ti in kain ti hlim sham thin keima dam lo chak lo kani lo bok nen kholaya ka wak chuak lo shim bok nen tu man karai ti reng an shelo keima point ngai ka o chho ve tran mek zela kanau pain thali mela muto a ma se chu ti vakin karai ti resa lo tan chuan karai ti chu hria thau lo zan lama rem sanga kamumanga ka hmuna salutuka afa ka pai wangin lom thu min lo hril mol renga duat zetin min lo pom vonga kamanga that ema wang chuan ka thot lai hle kanu in rong lo bol kara boi he thu hi pa kan hrilangai to choi line ka soyanga engma lo soi su o ati chuan ka hlau thonga sin o kapa chuan eng tin nge ngayang ka thina phu dep mai karuma ka phei wata ka naute chengal data buite hlaumi su apu chuan eng tin ma min ti don hleine tin ka dul kiar ve pang to chu ka chul heu hewa kapa chuma chon ka hu phurani ka hlau angein kapa chu thin rim kher mai kut em chumin thak lova ma se
zooming sang email ka mu pe ri lo min chu san riang che ati mau mai kanuin pa a chu tiang em chu thleng su se ama taksa chak lo si engtin nge rai pur chung hian mi sang bula kho sak theyang ni lo ti ma se kapa sai lo lung lian chuan a thu zuk du tlat si lova kanu te hne na lo zuk omri mai turin kanu chuan min tia ipalung oi vele kalo hruayang che no te risel takin ei theina ni ril ru khati ha lo la cho tha ei ro o tin ka thom nomin siam pui pa chuan ka ta na thatur min hril mol mola ai zo lampan chuan ka liam vele taroya ka tum dan tak chuan kanu tei pan lovin rem sang a pan ka tuma hetiang hi ka din munani to thova in nei mai hi tha ka tia engtin nge rem sang na lo ti ang a hmanga in na fa ngei pa in ka pan do na ni sia nu le pa chu sanati lo chuan ka hlim ru veng venga a chan chu ka hmangai ber kianga a kom to don wang ani ai zol ka thlen chuan rem sang in lu lam ka pana ka phur em awang chuan ka taksa chak lo ai chuan ka kal chaka ain lu ka thlen chuan alo in kal bura ka hril hai kher mai khonge om ti zo tur mai an om bok si lo uminga te in lama ka pheya uminga te in hirem sang te in bul lok ani kongka ka kikkar kara uminga nu in min lo chon vata uminga po alo len chu dai awang chuan beidong takin ka chuak le ta na na a konga ka kal lai te chuan rem sang a tok thu tur angin kain ngai tlatani chu ka hoya karil drama wang chuan ka pumari rak raka buite lunghak ro o chotam to kan ei do na lom katia zual te te in lampan chuan ka kal nak naka tinge motuma mu turan om lo le zual te te in kongka chu ka kikkar kara ka thian nuin min mu chu hril hai mel top keila chu ka thom hno nen ka borang reng sia ka bek vel chu la thla in min ko lut wata enge thilom zia ti chu hria chak mel takin min mela tuna hian rem sang a fa thali ka pai me ka khati te noi kan nia wang khan ka rai ti reng ka lo hrelowa ka pain kan in chu san phot turin min tia zualte khongai rem sang a hi khongai minga po hi rem sang ka pan masa a alo mi alo in kal bur boxi minga po lo om lo heta om karinga nia khongai mon len ni kati chuan zualte mit tuye tlaringot ani chu nui ver chung chuan tingai tra ringot I ho e mai tuna chuan ka zalen tolom he ka no te hian a pa nen kan om dun thei nan min chu zalen ta ni hi ti chung chuan ka dul chu ka chul heu hewa zual te po zalo zetin ron tra nui ringot kalkonga ka chau deu wang chuan ka mu hil ngal thuaya zinga chuan ka har ma sin o tuna chuan ka no te pa la mulo ma ila kanin hlat to lo ti ka hriat awang chuan ka hlim hlea karon chuk ti hriat chuan man mo zetin ron tlan dor om sia no te chan chinan hrebokanga athidang theang tinge jing ai khik vur reng ni zualte in min ron ti chuan remsa ka ngai tua ka lo ti thuaya zual choivan chum hnem ve ka ti chuan pa beron e ve dona ati maya remsa nga ni chiang mai ka thian nu hi chu o ka tan hian avan luk her em ruma tlan lutin lan nal lo hlau takin ka vein chei thuaya jojo choi ang miang aron ti chuan remsang aron thleng to ni nge yang tin nui vur chungin ka chuak pheya ma se ka mu tumani hau lo minga zo kani a khongai remsanga bangbo zetin ka zo ta an pani chuan anin mel rala thil diklo om chiang mai ni san po khan zualte tra ringot kha hlau thon nain min tuam ngal hlupa mo u khongai remsanga kati tuara minga chuan jojo in peng dai te thupotang u thilom zia chu keiman ka soyang ati chuan ka hlau thong tel hrechak si hupur boxi chuan ka oma jojo khamizan in khuatang are san ron ho chu zan khan ril runa zetin ron ho thla a ilaka lung oilo kher mai inin kot nge ya soi sakron ani ya athawang hau tur poni pen chuak lo khana ti ber khatatang khan zu in ta chara mi ang mai na kho sa ni bere chutia zu ne na kho sakta ka chuan
ain lu kum chak nula rininen in kop chobin anin nei tamaya zualte ron chukin thil om zia ron soi khan engki matlai zo vek to ani are sale rini po are sate kholaman pheya hen ron kir le tari lawani hi atita a kathushia tin min thong le tuk chu ka taksa chaklo nen katal buirang kher mai zualte le mingan min buai puya rei tak dam doina ka oma zualte le khazir lai lo ni bok nen englai po min buai puya man lova kanu tein lama min la pheya Christmas mang tura remsa ngan khuwa ho phei kha anua boral thuta chanchin min ron hril na le khala kan muta si lova tite nuai khan kan om khani ya kain nga na berat liak ta engtin nge ke ma chau hian khovel hi kama chon ve ta kang remsang tinge thu dik shatur talini mangai himin lo nga lo le avan poi tak em apoi em ai ikianga cheng tur hian eng sheom zo zai nge kapal tlang ngai bik le kanau pai pon tharuk mel mu ve ta kanau te wang chau hian ani kalanun ve trok trok ni kotzola chuan mi vei wak chu thlirin ka ding renga helai muna hian boi tam remsang anen khan hlim takin kan om dun to ni kha remsang katani theidon to lo ma la nangma ka hriat reng theina tur chain fa min pe ka wang hian kalome o kamit tuye sur zung zunga kanutein tukvera tangin laina takin min thlir renga tun ma ka taksa mam kang thin te khatuna chuan a cher kuang to a kachunga thil thleng hian alua ni e khati zong khabung khatna ni a angai nom ngal khop mai angai nom te kan ti ve ni chuan comment lama te khan in sumi lovin han comment te ang